Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lor khom bung som kwa pathum na collected by MJ Darngon. Kha thu thlenga thu kha tunge by Chen Sang Boys. PC Shah's channel hi YouTube channel a chuan ka en le ngai thlak tamber ania a bikin tawnhriat huang hi ka ngai thla tam hle ngai thlak ringot chu ka du khop ta lo dew niang ka tawnhriat mak angreng tak khan ser ve reng ka du a ka voi khat ziana ni wangin a Ngaihnawm mangem ka shelo ma se tawnhriat huang ka ngai hlut ema wangin ka han thai koi ve du shim ani e lo om lua lo ma se ka tan chuan dam chunga hriat reng to tur thil latling pha ve reng sang ni som pasari kuma ka ton kha ni a kol phai kalimiawa kani te bula ka om lai ka ton ani breakfast atana kan ei berle tui kan ti em puri kan chu om mai ai chuan Japan tong zir pa in changsiam tu pa hne na ka zir ve a mindu sak pia lama thei to pin nin hril thina a chunga po ka lom hle he tiang changpuri hi chu zingkar tanga ei du ten lo om thina wangin zingkar ma taka lo siam man thin kha ngai sia chu wangin ke po zingdar lia chuan changsiam na mun chu thlen sham ka tum thin ani takha ka chin chialo wang ka hre tamai lova zan khat chu Japan tong ka zir zo ka ho chu engdang ti talo chuan ka mu ngal mi a zinga ka phone alarm lo ri re a chuan ka thang hara chu tia ka tho chuak chuan ka mun na pia mai ka khuma tanga fitli bor vela hla hian plastic chair chunga meiche sam thla nuang mai a mai mu thei mi si lo a khupa kutngil taka ngata lo thu kalam ron thlireng mai chu ka muta phut mai ni chu a mel ka mu chian thei miu lo wangin lo na ero ka nei mai big lova ma se chu tia ka mun na bula lo thut ngota wang chuan ka ham hai deu thoka hai hlaving ka ni chuan min kai tho tum ni tura ka ngai maya thoka hai hlau deu ni mo ting ka bezui nga la chu tia ka ni bia ka biak mol lai chuan an ruma tanga ka ni khu ri bor thom chu ka hre tatlat mai le chu vele hlauna le zamna chuan min man chop chil zui nga la ka mun na pialo ka min lo thlireng tu mei che pon bi chu tunge ni tang ka multhi dan rualawa tho sung da na ka lauti zeb ruala om lo ma se au chu tumna ero ka nei ho lova ngoi reng chuan ka mel ve tangot mai ani chutia kanin mel ton reng lai chuan khumbul do kan chunga ka phone da chu ron in ring taral maya phone chu ka ban wata ka tha khura wangin chuata kala thlau zui etia phone rig lai le ka ban lai vel po hian mel hriat lo mei chia chu la om ve reng ani chuta chuata ka phone thlau chara ka kun ka han hoi chuale chuan mel hriat lo mei chia chu mu tu reng alo om ta hau lo a thut na cher chu lo ruak khoi to maya phone chara ka kun chung kha alo bera second thum vel ba ka ni ka ring lo khati kar le ka lo bo man kha thilmak ve tak chu ni tun thleng hian khami zinga karuma lo thu ve ringot mel hriat lo nu kha tunge niang ti hi kala in zot fo thina ram huai ni thei mayangem nge ni a kani te in lua hian boral ton omanga chumi thla chu ni zo kang lo om lutuk ni lo ma se a tak nge ka thil ton makani wangin thei hil mai har sa ve khop mai rai che thla le ka tawnhriat bai ma huna chak chuak thupuya ka man ang hian tawnhriat Ngaihnawm le hlo om pahnih ka lo da chuak dona ama saing ka thian pa tawnhriat kan ngai thlam ha sanga a pahnih na keima tawnhriat ngei kan ngai thla ve thungang rai che thla he thil hi ka pa arsia aizol tui kol sau thil ton zia ka min hu chia thlapania ama kut ziak ngei min hu chia ni wangin a Ngaihnawm zok na han phua belemo thu holam deu lai pai then ka nei ran don lova zia ka in von that ang diak hian ka ron da chong vele mai don ani kapi te hi khothlang lam vairam thingtlang pakhata oman ni a khopuya sei liane ti lo chuan ram kal hi nuam ka ti ve thei ma ram kal ka chak chuan kapi te khuwa chuan ka zin wang thin thingtlang khuwa ti taka sawa ve te la nuam ma luya chakai le kai kuang manin ka kal fo bok kapate unaw zinga pangber kapate chuan in pui changin kapi le pute khosak puya kapate po hi luikal le sa changa ram wa pe ve tak mai ani a
pa fa kan ni e ti lovin kan tuizong le nuam ti zong alo inang boka ka ngai na e me ma pa le fang ni lovin thian thatak ang main kanin kom bor thin an khuwa ka jin chang te hian min lo lom thiam em zela sa changin min ram chhuwa pui zia bok chu keipoin ka thlak hle nuam ka ti berani thuma kan nga lutuk do ne kan tun manun chu ti hian du tok tamaila a thulai muwa lu don tanang rol thar chual hima tangaram wa nuam ti em ka ni wangin tlangwal ka han hriat chho nuwa po nula le lir thei ti velain kalungdum tu churam wala ni fana kumsang ni pali fa wang thlaral lamani a chung ko thil poimo wangin kapute khuwa chon ka zuzin le a kapute kho chungchang hi tle ma zong soilang ve reng teang mizo chung kwa hi in ruk vela nom ve a abak zong chu vai ti la huam kim berang thingtlang khuwa ti taka mizo chung kwa ti lo chuan sa khuana an la ur sun lo ma sa khomu malan nei lo ti la dik berang manlai kan pi le pute nun dan le an kho sak dan chu a in zul le a ram huain hlau ma nan nei chuan ram huai thil tia nga in ram huai hne na anin thoi mai thin mizo om te la tlem te tak chawan ni wangin biakin pon nei lem lova mani na arem chanda nang zelin anin khom ve mai thin ani sa khuana ina lu chil lo pui thu na athlak chi sang manga in soi thain chi nge me ma tin pui thu na athlak tak ring bur thin an ni wangin tharau sual po anjale ne me ma an khualen lo ang huin thil mak khoi le thla tiang reng tong le mun tam thei em chun pachanga te po ram huain in lar fo ani o me kapute in hi thenom ho len lu ve na berani a anina ron chuang kai pui po an thanem thin hle an khuwa jin chang hian thenom pa ho vinan thil ton chi sang an soite chu ngainom ti taking ka ngai thla thina an ni zara ton hriat dangdai le ngainom tak po ka hrenual ma se tun tuma ero khuami te thil ton ni lovin keima ton ngei ka ron ziak do na patling then khat thil ton te po hun kan nei le a san pain kan la siam le don nia chung ko thil poi mo ka jin ka hanin tingot nangin ka chuan lamani berzo ka kapute khuwa ka jin le chan ber chu ramwa ka chak wangani fawang boruak hi ram satinin an ngei ma ram sa thau wang lai le an sa tui wang lai berani ti la kan soi sual tam lovang ma se hemitum hian karam wa pui thin ka pate ber chu khodanga na thokin lo jin bo ve dai maya kalung nur man le he ni ka pate ber om heklo mani ram hla tak wa kangam chi boxi lova kangam tlak ber ka pi bula ramwa ka chak wanga jin ka ni thu le ka pate lo jin bo chu poi ka ti thu ka soi chen maya ka pi hi tu le fa te ngai tu maya ni wangin sapela ram chu hi rem ti wak ngai lova ma se ramwa chak wanga jin wang ka ni dan le ka pate om lo wanga ka lung nur thu ka soi chen awang chon min khongai ve de ani yang zan khat chu an kho pasal tha pachia te ina min len puya ani bula chuan ramwa chak wanga jin ka ni thu te soin aram wa na min roi ve tur chon min ngen sak taroi mai pachia chon min an en vunga wala silai te met puak to reng em ram hnoi cheng che tak ai che thei me wang mo a ti a voi tam ka pate ram wa ka zui thin to thu le silai po ka me po ve fo to thu ka sil ve lu ma pachia bok chuan chuti hu phur lo ni nga jong ka roi don chenia naktuk lama sanu bin ka wak chuakanga chin ka sil le don chenia tin tha taking kanin thlata a anina kan len zan tuk le chon hu herdar ni borvela pachia chon ramwak turin minon som tangeya ka pate silai pu chuak ve topin ka tike ramlu lampan chuan kanin zui chuak ta nak mayani thui deuh fe kang kal to nuwa pachia chuan silai mu thei hil ti hre chuakin man mo tak chuan a kir zui nga la aram chin ka hriat meu lo wangin konglai taka thut mun remin ka lo ngak mol top kholula ma hian voi khatte ma kalakal lova ramango cha thasi ramchin ra chiang tak tan lo chuan bo mai po ol tak turani chutiangoi renga pachia kalo ha ngot lai chuan ka omna chaklam ram ngo tang chuan chuak em le lung chewan kai hian mei chia ron trap ta hom mai ka be sei lo le ka rin phak lo lutuk thil ka han she phut mai chu ka phudora ka tho kang jok nge ni ka soita kang khan ka omna mun hi ram ngo cha thatak ka tike ram lulamani a thui fe kang kal to wangin ko chung thom po hriat phak to lova sawa le ran nung sham thome ro hriat tur tam mai
mà se chu tiam mei che tap thom lo chua chia chuan thok le khata kom na lai vel chu re duka ran nung sam thom te po re ngal mi mai ani kong chak lam chu ka mel ren ro na ka tlan ho mai don nge chulai hmuna chuan pachia chu ka lo ngak reng don ting karil ruin sual boina samai mei che tap thom la chu voi nga vel chuak em le lung che em maron tra nu chuan a re zui vele mi mai sia ram huai niang tin han pu ngot donila a mel ka mu po ni si lo a mel ka mu po ni hlei lo law tlan ho mai chu tloma kala ve dewani kholulamani wangin ram chuak dang in liam palan omani te karing le ta zo ka churin na chuan ka omnom lo na le ka hlau na te po a tikiang huai mai ngai tu na in mishing min thunun thei zia ka hre chiang zual le a ti pui tur le biak tur midang om hek lo thut mun rem thale te in pachia chu ka lo ngak le taran mai ani hunta maliam man om lo ve ka hnung lama khu khar khar thom ka hriata wangin ka le hoi thuaya ma se ka mi nga pachia ni ta hau lo kalampan hian mei che pakhat hi zoi muang hian ron phei nal nala a mel han en mai poina kumala tam lowang tirin thiam theya nula ni ngei po karing a kuta man ro eng ma keng lova empo phur chuang lo korwar ung deuh hlek to ha in puan singa bi a ma ding kanina chungin min muang pon om lem lo chuta akut pani chona bek ton tona doma kun ti deuh hian ron pen ta hlok mai mak deuh mai hian ka om na zo na ron thlen po chuan min mel ei lova a ke pen po muan pha lo ma se min kalpel do na arim thang deuh huam chu ka nar chuan a hre chiang ang mai ka mel hriat ani lo ba ka om dan mak ang reng taka wang chuan biak tumna ka nei bik lova mak ti deuh tak chung chuan ka thlir zui vung mai ani khoilam pan tum nge ni ang khuala atlai lam rui to mai si a pan tur lam chu nei nge yanga kho thim ma thlen mana du wangin a man mo niang tin ngai dan ka siam ta vel mai ani ti chuan chu mei chia chu alan thei chung ka thlir zuya arim thang deuh hur mai te chuan ka nui te lam lama ti za a in bol khat ve hle ni tura ka ngai akal liam nu loka pachia ron thleng zui ve nga la chilai mu ka thei hila le a kan tlai ta duai mai kan sa cha na mun tur kan thlen main khoi min thin hanang ti hlo om ti roi kal thuai thuayang aron ti ngal bora ka thil mu chungchang po soilova katlak taringota man mo tak chuan kan tumram lampanin kangkal hlok kan sa cha na tur mun kan thlen meu chuan khuwa po thim ruai to a mun kan thlen nuwa pachia chuan thangte pani do thu soin a thangte do na thlang jok chu chang turin min ti a ka om na tur jok chu sun hlukung ni in ara po tam lutuk lova chu tiang bokin a kung bulvela sanhiak mu tur po tam lo hle thangte thut mun karem fel nuwa pachia chuan kilai chak dewa khiang ke ka om ve thunganga helai vela hian ra tlandang om lova ka om na lama lo chua lo pon i om na lama lo chuak ngei don ania chu wangin ka lo chuk ma chuan thangte tang hian lo chuk hau sung che lotling tur chuan tei rei peile nga rei pe ngai thina nia tin a thangte do pakhat jok om na lampan chuan min chho san ta a thom chua vak na chi ni hek lo ngoi rengin salo chua hun hak chuan ka thu ve taran mai sana ka bun lo wangin dar ka rengza chiang e ka thut man ka hre chiang lo alo bera dar ka khat tha je tero ani ngei karing pachia chu man mo deuh hian ka om na lama ron tlan thlabuan buana keila insai motin silain ka lo tin van maya ma se si de teng ka muta ka chuan pachia ni ti hre thiamin ka silai kausa chu ka sut le ta a reilova ka om na sun hlukung po chu ron thleng thla ni zui ngal mai iwaron chukma si ve nge om zia tin ka lo zot wata pachia chuan engdang min chang lo chuan lo chuk thoi ro ang kalangai a ti hut mai angai na ka hriat lo ema wangin chuk tamai lo chuan thilom zia ka han zot le te a chuta o ka vin je thian thilom zia tu na soya hun lo helai huni chua san thuayang a ti le a thin rim ti ka hriata wangin zona dang ka zot ngam to lo shim man mo taka chuk sokin kholam pan chuan gangkal zui ta moka a tuama kan tong lo man mo takin gangkal mok ringot mai ani chol khomuang ei lo vakal sok kan ni wang le ram wachal tak kan i ve lo wang ke phei chu ka chaw khop mai ko chung kan lu nuwa pachia chuan VCP in lama tlang masak pota du thu soin ke chu in lama lo ho mai turin min ti a eng thil chiang e tona engwang kha tiang taka hlau thong le man mo taka ho khange kan ni ka hriat du wangin in lama ho tabik lo chuan ka zui ve ta zo ka ni van nei thlak takin VCP ber chu lo lameng hlau maya
tap chaka thut mun rem ve ngalin VCP chuan thingpui min thlit sak ngal sok soka thingpui te ina kan an thut ha dam deuh hnu chuan zan rei to hnuan ina kan len lu chan chu min zot ta a man mo tak kan tlan ho chan chu pachia chuan ti hian a soita ni katike ram kholutlanga khiang kanaw nen hian sa kan han changa chualam kan tlai do wangin a mun kan thlen meu chuan khuwa thimani der to a kanaw hi a hnai zoka thutirin ke hla zoka ka thu ve thunga kanaw nena kan inkar hi mualdung khat velani ome savale rannung engilo sham thom hriat tur om neu neu renga engwa leng sange ti po hriat lo sham mak sak tak tak patling phun bulbul thomang tak te po hriat tur om nok maya he tiang thil hi chu ramwak mi tan chuan ngai nei thilani to a lo chu soilo a tur ve re ngai ni zok kanaw zok hi ka ngai tu ruviau maya ramwak thanga ni lo wangin a hlau mai ka hlawani darkar khaddon chu thangte a salo chu hun haking ka thuta ome thok le khata thlivot tak mai hi ron thoveng venga ka mur sung sung thei hial mai khatiang anga thlifim vot kha ka voi khashriat na lani chungril lama mi ron thama a vot ti wang ka in thing khur lo chawani ber chutia chu thlivot takat le zo nu chuan a malama thom chi sang sang hriat turom te chu themen soyang mai hian a re ve ngal thiap maya engwa leng sange po hriat lo shamdani nang lo tak tak in rik pol noi noi chu thok le khata lak bawang mai na re diak ti na ni ber chu chuta le kom na thingkung chu ron in soi ta luai luai maya in vuan lem lo thu ka ni wang ka tlak pha thel nge nge ramsa enge mo in ka thangte do na kung chu in no na na mangani ka han ring do na ma se sa thomeng ma ka sheder box si lo in siam tha sok sok in si det chuan thingbul lam chu ka zuk en tange ya mak deuh mai hian thil dang lam eng ma mu tu rom lo ma ni ram wak fo thin lo nei ngai lo le lo tur shangai lo ka ni wangin ka tuang ka ti cha lui ve tlata ka thil ton le ma chon mek chu tlan chiat san mai ka tumbi khau lo sa puya ni emo ti sa pialam thil po ni ro sek sek lau le zama om ka tum der lova ma se ti sa pialam thil hi chu ke ni mishing tengot ai chon thilan lo ti thei fe jok ti le ngai na tom takan ni lo ti ka hriat chian pha hle chuta engsa leng hoi po ni ro sek sek tia in humru chunga silai ka lek ko van lai chuan tharui chak tak mai hian ka hnung lama tang ka silai chu ron phi thlata sok maya aron pot tu tharui chu chak ema wangin thangte tang chuan a hnung zong ka thla ve dup mai ka thangte do nei sang ve tak ma ni se van ne siaming ka tlana lutuk lo chuta le ka thlen thlak rual rual chuan kangal rek ton tona kuthit ngek ngok hian a lo man chot maya thanglama min hnuk thlata hon hon mai ni chu ka ya le that thata ka in sori le dup dup thin boka ke ma tanga thom chuak ti chau lo chu thom dang hriat ture rom lo chu tianga voi ruk voi sari vel ka in sori dup dup nu chuan kangal re ka min hnuk tu po chuan min thla ve ta shama boruwa ke rola re tlok tlok reng tho ka tho chuak thuaya ka ipte puya si det le chem pui chu phor chuak ka rual ve nga la ka sir le thlang vel te chu ka chun kwal zung zunga chuta ka omna chaklam ka han chun le che chu thilrap thlak el tiang ka chun fu ta ni ka din na tanga patling hlam ruk vel tura hian mei che pakhat sam thla nuang le a silfe na thisen kai nuang hi lo ding run maya nau pon thisen na bol sen hu zu hian nau sen tuamin lo pom boka ni chu a thil pom chu nau sen ani ti ka hriat chan po a trap thom ka hriat wang ani minung dam lai mel hi pulo shim shima a mai dang war luapa a mitla dum vek boxi a thom no in bel le lan dan zong zong te chuan mishing ani lo ti lan chian tir hle o me man rom hanga ti na thei chi nia ka hriat lo wangin min kalsan ro ting ka au khum taringota ma se ka thu soyom zia shelowang mai na che son ei lo karil rumang ang le lau thong lu tuk chu ka mi ching ka tong trai taringota ka tong trai zo ka men le chuan van nei thlak takin lo om to lo ani chu vele man mo takin ka naw om na lam hi ka pan thla sok soka abula ka thil ton po soi du lovin rang takin ka ron hotlang pui nga lani khatiang eme ma hlauna na sa kha kala nei ngai lo ti na thil ton chu soi miel miela chuta VCP chuan heti hian a soi ve ta ni tunain sa chana sun hlukung bulloka khian mani deuh lok khan katike khonu pakhat naw chunga thi chu arwangan hala anau te po thi sai na piang he nge ruatui tamlai ni wangin an ruang chu kang tha thei si lova an ruang hal tu te beidong chuan an ruang chu chan somin an phum tangot mai ani an ruang an song bol da na lungoi lowanga a thla sang ani ngei don chu
kha tiang thila thlen ma po khan kilai ram vela wak te khian thil mak tonan nei thun soi ka shafo maya kilai ram le che vel khi ram huai le thlarau sual te hian om hun khwarna nan la hmang ani ma na kilai hmuna sa han chang tur khi chuan wei se nangai viau an ti renga sin nang ni zong kho thim hnuwa po ngai ngam takin in la om ngam ania a huai zong in huai sen khopalom tin min fak le ta pachia po kalaka in thiam lo khop mai chu tiang thil vel chu engma a hriat velo wang le min hlotlin pui nge du wanga chulai hmuna min kalpui ta ni thu te chu soi nuan nuwa zan rei tak thleng ti ti hovin VCP chu kan trin san ta ni atir lama ka soyang khan kapute khuwa hian Christian na te chu om ve bok ma se ami cheng tam jok khi ringlo mi sa khodang bian la ni a thi dan pa ngai lo thiang chi reng reng hi an pui thu na wangin ram hnuaya an ruang chun hal ral mai thina ni kamit nge ka mule ka ton ni hau su ma se karam wa pui ram wa chal tak mai pasal tha ti hialang ko thin thil ton ani a pase hel le huai sen ve tok tak zam le hlau hlopa siam tu chu arab thlak thokhatang ti ka ring thiama ka om ve wangin VCP bula po athil ton hlau om zia kha a zong zong ina soi chuak du lo ti a om dana ka hre thiam bok apani na tang ke ma thil ton mak le danglam tak khi han ngai thla ho ve le do ni la thuma chete po jep tel ve tai la thil pa ngai ni lo ti sa pialam thil hi soi tur ting ka tong ve ta zau zau mai he tiang thil ka ton lai hian thil pa ngai ve maya ka ngai thina wangin lo na chang ka hrengai lem lova ma se a hnuwa thil pa ngai lo ni ti ka hriat chuan hnuwa lo na men loving ka hlau le ta thina ni pachim lim lo tak thil chin chia thlip thlep chi ka ni lo wangin ka thil ton then khat thi a hun le ni ka soi fak thei ta ho lo tuna kan ngai thlak ho tur po hi ka ton hun lai chiang faka ka hriat to lo te zinga mi ni a chiang taka ka hriat te ro he thil ka ton lai hiang ka thian kom ngai tak tak pathum bula ka soi chuak ti hi ni sang ni panga kum mogas thla khan buang rama thingzain kanin hlo fa a kan thlen tlaya ria buk te kan sual chop ngal nok noka kan thingzai na tur le kan buk in kar hlat zong hi patling hlam som thum bor velani tuyom na hnai kan mel deu wangin korkama buk kan sa kan thlang loka poi ho thingzai an riak ve bok kan ria buk chaklama hian thlom ma zaw ve ang reng tak chung ko thum velin an nei hi oma lo lai ber thlolai kong chu kan thingzai thiarna kong tur ni in thlom ha nei tu te ne ne ro kan in mel hriat lem lova thingzai tura min chhor tu chu kho chung mi kan hriat om chhuna ni mai kan thlang lama riak poi thingzai ho chu keini ai cholkar ni zetariak ma zo kan ni wangin zai thlak sa po enge moto kan lo nei to a kan ria lu tu ka tangin thanem ngai le indu tho takin na kan thok ngal sok soka kan thingzai tur chu lo lian kher bok nen ni thum hnuwa kan zai phel thei rama tunlai anga khol chang kang man tur la om hek lo mi pahnin ara lianin kan zai trau trau mai thina ni he thil ka ton pui ka thian te ming hi zep tul khering ka shelova an ming dik tak karon mang mai don ani huwa tan la em lo tura nga yang na kanin du tho thin ema wangin zanria kan bolai hian jing lama chothing bar tur kan chhum tel thina jing kho war vele chothing le me thing bar sok sokin chonu hera tuk thon kan ei le chawa tuk thon ei khama tang chuan ko len chung na kan thok le ta thina ni kho thim vek nuaria buk lama loin chun lama kan thok ha thin bok nen zanrei kham hi chuan kan munghal mai zel han thut khomon le ti ti kho chang han soi khomon na hun po kan nei meu lo kan thingzai na hi khotlak lam ni in kallam chuan chuk zar zar ni in dar kar ni kalani a holamero kong chholim ni ve thungin kho chung thlen nan dar kar thum chuang ma hun man ngai ve thung ho kong ha thlak e ma wang le hlat tham do wangin cholni a po kan ho chuak ngai meu lo kan ria tanga cholkar thum na zirtop ni ni a tuk thonei kham thing puisen hang in pa kan thu tha dam lain poi thingzai pani te chu kan buk lama lo chhoin anon chola an thingzai thlak sa thiar tu tur hlo fazong tura kho chunga ho turan ni thu le kar thar kar top zirtop ni vela rong kal le chawan tum thu ten soi luama min kalsan don chuan an ria buk lo thli thlai deuh turin min cha nge nge an ria buk le kan ria buk hin hlat lutuk lova in hu phak chi lo ma se ring deuh hleka in au chuan a hriat phak ani keini ero thingzai thiar tu tur kan hroi lok sa wangin lo fazon chop kan ngai ve lova ka ma chu thingzai thiar tur kan hroi ni in thingzai thiar turom ma zong chuan thlam nga le rong bol chu hna ni mai
chu tia poi Thingzai ten min ho san hnu chuan keile tluang boya po Thingzai turing kan liam zui ve nga la angai te tein ka ma ero chuan bu ka lo ngak thung tluang boy nen thing kan zai tan le tangin dar kar tamala kal hau lovang kan ria bu kom na lama tang chuan kan thian pa ka ma thlabar mang ang kan hming lam chunga rak chel chul thom hi kan hreta a ria bu kom na lam kan han hoi chu ria bu kom na chung zon van lama chuan mei khudum nguk mai hi lo chho ngwa mai ni chu thil thlen dan turo mang chu kan hre thiam ngal maya buk hak tu ka ma chuan buk chu tikang palanga chumi mang ang le thlabar chuan minong ko ani ringin man mo tak chuan bu kom na lama kan tlan phei ve nga la thui kan thlen ma in ka ma ola chu re le ta mia si rilui na cheberangai tu lo theilo ma se mak takani mak tak buklan theina thleng phaya kan buk kan va en chule him pial hian alo la ding reng si a chung zon van lam chu kan han thlir le a mei khu reng reng mu tu rom ho lo bok makti in tluang boy nen chon kan in he ho maya chiang takin mei khudum van lama kal chho ngwa kha kan hungei bok si pakhat jok chawin mu chu ni taila mu sual mai maya point pu sak theyanga ma se kan pani nge in kan hu si mu sual mai maya pu thei ngotani lo chuta bung hak tu ka ma hre chuak zok in kan han ko ngek ka voi thumna min lo chonin reilo te a buk kota chuna ron chuak tamaya alo muthil thu soin engwanga ko nge kan ni minon zot le theu mai ama ber himdam takin om ti kan hriat ta ka chuan kan ha dam huai maya rilruin chuan lamdam ngalin silai pok thom kan hriat thu le ama kan ngai tu do wang ko kan ni thu kan soi taringota chu tiang thomeng ma hriat ve lo thu soin buk chunga chuan min lu san le ta buk lampo va pan phei zel ta lo chuan kan Thingzai na lama ke ni po kan le zui ve le ta ni kan thil mu le kama o kan hriat chu mak kan ti thu kha toking kan soi le thina kama ero engma hril hriat ve lo a tha kan ti a chan po a huai sen vak lo ti kan hriat chian wanga ni buk ngak tu le Thingzai thiar tu tur ani a ka hlawa ti tlat chuan keima ni boina tur thawani alan thei chung chu Thingzai in unau mel hai hun vela buk lama kan loi pheile chawa hemizan bi khi chuan thil dang lama thlen chun zom lem lo a tuk lama ero thil dang lama thleng le ta ma se a hnu da ya thil dang lama ni ti kan hre chau thung Thingzai thlak sa kan nei ve nual to wang ka ma po jing ka ra tangin a thiar ve tan to buk lama kan loi phei ve meu chuan tuk thuan po lo pe diam to chu tia tuk thuan kan ei lai chobar pa ka han hoi chuak chuan poi Thingzai te jinga pakhat jok buk ko ta lo ding ngoi reng chu ka mu phut maya a thom om reng la ka hre der mai si lo chem tuma fang ma tai velina ei muara kanom na lam chu lo hoi na lo ding ngoi reng mai ani ka thian te bula chuan kan poi thian te panon lu le to ni so ka han ti ka ma le thang boi po hoi chuak ngalin an hu ve nga la ka ma jok chuan tukin la mai non lu thlami khongai thian pa kha lo fa tur chuin han muem ti na bevei sok soka ma se chu poi pa chuan ka ma biak na chu a chang ho lova shelowang mai hian a hoi vual ringot kan Thingzai na lama chuan a kal phei tanul nula angai na shelo zet hian kan thlir zuya alan thei chung chu kan thlir nge a Thingzai pui pa thian pa nen anin hawi mo anin ti thiam loi mo niang kan ti tavel mai ani tuk thuan te kan nei kham hnu chuan ma ni na theu thok turin buk kan chua san le diaka thanhem ngai takin ka man Thingzai a thiara keile tluang boyan ka ma thiar tur thanhem ngai takin kan lo zai ve bok sana en che lo maila thing kan zai tran le tanga chutin dar kar khat chu kal to nge yang thanhem ngai taka thing kan zai mul lai chuan kanom na thlang lama patling thinrim in rau savak vak thom kan hrele ta ama mu theiri lo maila a thina ur hle ti chu tongkam chiat dana le a orola rindana hriat theya a tongkam chak chu chu chekhop mai thiro ti te ka chan som ve kang che ti te i ruangram sa ka ei ti rang ti vel te ni nok maya a zonga za tarlan vek tlak lo hial khopa tongkam chiani chuti tak mai patling thinrim in rau sa tongkam chebok si chu mak kan ti ema wangin ka thian pa nen po chol me vin thomom na lam chu kan thlir du na kanom na lama ron chowanga a thinrim in hri khlak nan minon hmana tumang ti ka hlaudo wangin in ve nan chem kalo in choplok ve ngal bok reivak lo nuwa thom nei tu po chu ron lang ta lol mai chu pa chu tu dang ni lovin tuk thron ei lai kan hmu poi Thingzai jinga pakhat jok kha lo ni
aom na le kanom na chulain hlat deuh ma se ama nge ni ti kan hre chiang hle ama po chuan minom hu ve nge ya kanom na lam chu ron hoi chho vung vung mai chu ta voi le khata ring deuh hian voi khata aw waka thlanglam tul pikara chuan alu thlale ta dai maya a kho sak dan chu makkan tin film khurpo ngai donin kan hreng he nge a malamarin dang kan lo nei sa deuh to chu hre chuakin chuti taka thinrim le tongkam chetak taka in rau sak chan chu a thian pa ne nan in ti thiam lo nge ni kan ring het ta ni kan thil mu le hriat chuan min hong ve deuh te pawh ni ang he mitlai hi chuan kho en lain buka kan loi ta daya ka mala thingzai thierin a lo thang dai si chuta buk chung kan han lut chia chu tuwe mo hian lo suwa samti hriat tak hian bungbe le mutbu te chu lo dar nei nuai maya cho thing le cho me thing te pawh chuata lo dar nei nuai bok poi pa bok churil ruwa ron lang le nga la ha nen thin porin ve khop mai heti lai hian kan hmu pha ka ngat se zong kan khoina viau ta veang ha le chau po kan soi man lo lungoi lo phun mur mur chungin buk kan ti fai mol mola zanria khosak kan rel zui nga la kan ria lu tanga voi khatna tan he mitlai hian kho en lai nge in zanria kan ei ve kan thil mu le hriat chu ka ma po hril ve ngei tha kan ti wang kan hril ve a film khur thu hla kan ti ni mania chetla berka ma chu kha poi pa thinrim khan lo bitumang ti kan hlawa keini ero pahnian ha thok kan nia minom bitum ngam kan ring chia lo deu zanria kan nei ma boka zandang anglo takin buk kota mei chemin ti ti khochang kan soi hova mi khorama in hlo kan ni wangin khochunga mel hriat le han len lu na tur kan hrelowa na thona munram hnuai tom ngot ngot kan ni wangin mani khuwa le chungte ngai po ana ve du thin hle chun lama na kan tho chau hlom e ma wangin mutzai kan rel ta thuaya chuta munna te pha kan mu felvel chia tia thombeng cheng tak kan hrele ta pona tlan chuakin thom local na lam kan han ngai thlak chian chuan poi thingzai te bu kom na lama tang ngei na ni ti kan hrengal bok chu kan thom hriat chu mi pakhat thom mai ani lowa patling pahni o ka vin le ring taka in hau thom ani an au chiam chiam ti la dik zok ma ang a tira chuan engwaka ngai du loving kan mutsan le ang ren ro na ma se to mai lowan thom na sat zela wangin thil thalo zo ka thleng pal thei tin kan kal thlatang nge ni engemo pala kudro ngotakal chu fu ber lo ti in kan thing fom sa patling ban puam ti avel tu chu kan hum far bok thompo na sa to khop mai an aw wak wak ani ber to a in hau thom ai ma chuan na tur aw thom te pawng to zok chuta makdu mai hian poi thingzai te buk kan hnai thlatial tiala thom chu zuai tial boka an ria buk lan theina kan thlen phei chuan thom hriat turom lovina re le mia to an ria buk la chu thim thiam mai boxi ma se chu chen kan thleng thlataro rau tin a mun nge thilom dan fin fia reng chu tha kan ti a kan wakal chil tange nge a pona tang chuan thom te siam ma sain kan han ko vela chhon tu reng kan nei lo buk chunga chuan lut le in kan han en kual vela tu mishing ma mu turanom lo mishing su nu thar tak ngel po mu turom lo shim shima bungbel te chu thatakina in khup thlapa mutbula thatakina in thlep boka riakanom lo ti hriat tak hian chuat chu baldewa sazu ek mu tur po om nual mai tildang lam deuh chu soilo kan kal chan ber mishing mu turanom myo lo wangin makti zeting kan le chhole ta ni mutmuna po kan thom hriat chu mak kan ti thu kan soi sap sapa soi chuak che lo mai la mishing thil ti ni lovin raw lam thil ti ni kan ring furto makdeu main chumi tuk le zan lama ero thom dang lam engma kan hrelowa zirtop ni a khualum ema wangin chuna buka kan chol pheya chuti lai tak chuan poi thingzai te pahni chu an hlo fa tur ne nan non lang hlol mai buka te chuan anon thu chola khuan ho chuak kha an lo let le chem ni ti vel te kan lo zot luama thatak hian khuwa tang an lo let che thuin min chang buk ko ta kan hmu pa le tluang boi ne na kan hmu pa chuan mizo tong lo thiam ve nial nuala an chuan nuwa a thian pa tel lovin a local le reng em ti kan zot le a local ho lo thu bokin min changa a thian pa po chuan a thu soi chu dik ngei ti fin fia pui bok zona kan lo zo vel dana an ngai a thalo let ling zo ka midang lo riak ven omem ni tin zona min zot le thial mai thil mak ang reng tak kan ton le chu kan thian paka ma thing thiaron holam hi
ama takaron thlen ma hian kan chak thlom ma chuan amang tak hi ron lang ma sa thina a mele ro kan mu chiang thei ngai ho lo alu khumemo a thom no tang chuan ka mangai ning kan re box si chu tiang chuan voi thum vel zette ama takaron thlen ma hian kan mu thin Thingzaia kan rialu tangin cholkar li lai ni veta tlai khat ka ma thing thiar chu aron le thar khop maya ni danga ni khata voi nga vel zette thiar thin kha voi thum chawa thiar bok a chaw deu ni kan ring maya bu karon loi poineng ma kan zo san lo ma se chu tiang ani thum lai khomon ta ka chuan a chan kan zo tange nge a ka ma ta pek chuan kan chaklama thlom ha nei jinga khian mel hriat ka char thara ama chu tlei rol ngolam kumsom pasari mi vela nia a mel that ba ka bia ka nuamina fel eme ma anu ne ni tin ron fe thinin an thla ma rim pain ka ron chol thina a tong duin ti ti thiam boxi ka duain ka khomuang ta thina ni tin thian mel tha le dom taka char thu le chumi wang khomuang thina ni thu chu soita a tlangwal vek kan la ni wangin hu ve kan cha khop mai zir top ni chu kan chhuani turani to wangin chumi huna chuan a hu ho warim kan tum he nge ka ma po ama lo rim to lo tur le Thingzai chu thiar zo watangai thu te kan hril bok zir top ni po lo thleng le ta dera kan Thingzai po zo to in thoveng takin kan hong chowa ka manula mu na thla ma chun kan luta nula po chu lo om ngei mai bia ka nuamina mel thae mem le nga la a ming te soin ani nom na te min shrila tivin nei thu soin zana leng turin min som bok ti chuan fe hon hun thleng chuan mai ante kan tel puya kanu ti chu thlam thlanga sam tok le marcha lova alo chovin kan hong ho ta a kong tluan chuan kan ti tia nuam kan ti khop mai nula kan hu khat boxia kong pui thleng ma po kan in ti hle cholovin reivak lowa kan thleng ni bering kan ria keini chu kan thing chopna kan pu lo kaldona wangin kan pu chu kan lo nga ka anni nu fa chuan min hon san ta a kan pu chuan kan Thingzai zat le kan thiar chhuwa za taron endona wangin kan lo nga ka ni kan pu chu ron thlenga thingte chiara bilte kan siam zo hnuwa chuan tleirolin an inomna soite chu kan zota ho chopa chuan min ko hmuwa zana chuan kan waleng tangeya tvn chuan lamin in chung lu kan dila nula chuna kan hmu nu ngei mai chuan min lo chonin leng lu tur chuan min lo ti a thingtlang khote a chuan kumsom pasari chu khang hun lai kha chuan nula anga chiar ni to in leng nei rual an ni to ni chu ta ruwa ron sura tapa meilum ai pa hian voin khai chawem tin in latlang nel deuh hian ka bia a nula chuan nom samlo wang khoya ma chulo thu soi tamai a fiam thuwa nga in inu nen in lo in fe lo mo ka tile shama nula bok chuan a fe lo thu soin anu nen in an om thu soi le ta chutia kan ti ti lai chuan pindana tang hian anu chu lo chuaka chuna kanu ti neng khan an nang ta hau lo mai chuna nu nia kan hriat kha chu mai tung lam nu balai takani a tuna nu ero chu mai bial lam tlematar velam to ni thung ma se nula i ero chuna kan mu chia chia kha ni thunga thilmak ve tak chu ni